Bitkhom channel min lo thir sak thin tu te in zawain chi bai kan bu masale chewa tum video watan hian Hmangchang chungchang kan ron soidona heng thil te hi then khat tan chuan kan hriat hnu ani anga amai ro chu then khat tan kan la hriat ngai lo thil te ani karinga heng te hi kan la hriat ngai lo ani chuan mason nana kan lo man nge ringin le bei sei chungin he thil hi karon da ani he video hi min lo like sak turin in khongai na kan ron ngen le ani tun lai khovela chuan fridge hi chung ko bung ropoi mo berte zinga mi ani kan ti thei ome chuwangin fridge en kol dan kan hriat apoi mo khop mai fridge a hian thil kan da lu donin thil sa da lu mi alo turani a hu in fridge vong dai to khol ati chiat thei wangin thil kan da lu donin thil sa da lu hau lo turani freezer a chome kan da donin ngun taka tuam turani a atuam na emo bure mo thenge mo bom po mangila a fai thaturani chome ida that donin I chome da that tur chu chiat na le mel hemna nei lo ani turani ithil da that tur chu boruak lu theilo turin ngun taka chin phui turani ithil da that tur kha a hela da idu lo chuan reilo te han chhumla da daila a dai hnuwa chau da turani alum lain freezer a da lo tur freezer ra tur fun nan hian a hnonga chemai theilo mana tha a polythene bag var le film chi angte hi mang theila a tha hle ani flat si arim chewe du khop maya in flash man lai arim chiat chuan artuipon var le tui cho polin thua fai thi nang che hei hi a tha hle ani gas burner bal silfainan tuya soda thak la minute somvel chhumla silfai thi nang che oven ni man hnuwa ti dai thuai du chuan nowa tuisik da la chu oven chunga hung mai turani sik thom no I uluk deuh isuk don chuan sabon le sarf manglovin shampoo man zawk hi a tha hle ani thom no han noa ti hu du chuanin a ti hu na kha tui vot ain tuilum man thin hi a tha zawk ani ulisuk donin isuk na tur tuya glycerin tlem tel la atom tur aveng theya vinegar tlem tel hian atifai zual bi kani